kanin lua thil mak tak kan tong tun tuma kan ngai thlak tur hi kan thian pa Lianmawia te unau inlua thil thleng mak tak mai nia tun tuma hian kala hria dangte karon ta lang dona zia ka min hril ani lem lowa chongka min hril ania wang hian hansoi kim lo te poka nei mai thei boke ani unau hi khopui lama hian anum rei khop maya pol sari pol riat vel han ni tang khan anunau hian khopuya hian anum dai toa immen zir chua thleng khan an oma tun nuwa kan kholam panga hian nazon chung vel chu cholte hanon mang veya chuta chuan chuti hun chung zonga anin lua pakhata an Thiltawn makan ti em mai chu karon ta lang don ani ani unau hi kumsang ni pariat vel bor atang dei to khan khopui lampanga hian anum thlatwa ama Lianmawia hi anu pangzo kania ama hian emete achua thak thleng khan au po hi aum ve zelani khuwa hi chuan kumtopa hian anlo ho ve zi thina abak hi chu anlo ho ngai me ulo bok antung kamang hian kan da mayange khopui lama hian lekhazira kanom chung hian in hi paliemo panga ve lai chu kan lu ome amma sabera kan lua adot ti vera te khachuan engma hanton le hlau thonom hi kan hrengai lo hrim hrima kanin lua hi in thalu tu kan ngai lo hrim hrim boka tlema veng mor lampang de uzela in hi kan lua boka kan thenam khoveng te hopo kan milpui te te ani ve hloma wangin kanin ngai nain kain po hlom khop maya in lua kan sondona te hian mi hi anui der ve theim ema ma se hanti vak thei hek lo le in lua tur kan mu chuan kanin suan chuak ve mai zela in palina kan luana khani ta in ka hria he kanin lua hi amun hi tlemin azuk tla hual dewa ainom na lai po hi rem lo chung chunga sakani ti hriat khop maya kanin tak phe hi chu azim khop mai kanin chung chi a hian chung ka member panga an chenga a chung le chu konga na ni towa chuta chuan in nei tu te chung ku a chu an chenga ni keini po chu kan hanin vom lu ta in chung te kan han ti fel fa ya makati de mai chu khoi molai pindan chunga bangrel kilvela chuan vai pathian lem hi kamule no thina achang chuan te reu te ka chara achang chuan kutum tia ton te ka char thin bok tin kom thlang vela chuan enge moza chu ain the thanual ti hriat thei bok an bolin chung bangrel chung sanga po hian pakhat ka char boka amak chu ka ti angreng viau mai kan lua ma lua tu te chung kola chu kan theder mai silo nakina kala zo chiang ka tia makkati ve dewani vai chung ko anlo omto ani chu ka ring ngal ngut mai bok hunte kala kanin vom lu tang point cholkar thum lai chu aliam to me zan khat chu kau chu an nalam panga an boi deu wangin aron hot lai dewa ke chuan zan riate kalo bar sana ti chuan zan ria kai khama kan thut khomon te nuwa chuan lekha chu ka wazirta exam kan nai to wangin lekha zir chu ka thanem ngai ve boka kameng rei phian mai chutianga kau lo ho hun nga pa lekha ka lo zir mol mol na chuan kanin lu thak na step chu man mo de wara ti hria de mai hian aron ri thlok hlok maya kau chu aron theng ni tura ka nga ya arila tram tonga aman mo viu ni nga ka tia ke po chu ka tho chua ka chome kan me dai de duk to te chu kan chuang lum sok soka ma se kan ngai tha chianga thom ri chu hria chhun jom tur chu om ta reng lo mai lo pen thla hlok hlok thoma oma tanga minute thum do na ral nuwa po chuan tu ma chu an lu chuang der silowa ka hria dan kha chuan kong khar zona khan ke pen ri kha atop deuh chat mai kha nia alet le lam thom reng ka hre box silo kong khar chu ka ba honga kan hoi chho vela kanin chung te hola chu tu ma lo dak chu kanum box silo ke chuan engemo an ron thlawanga an lo chuk jok ni lo mo le ka tia ka han chuak chowa in chung te ina chuan ka lu ta ron tlan thlai no mem tun maya khan ka tia ani la chu an fa te hola chu an lo leng chuak mai box si no ber chuan
tun maya chuan tuma anlo chukom po ka van shelo ve kan fa tira zan tran tira khan an thian te lampanga chaw ka nei khom do ne han tia an chuak de boxia alo ti ta heu mai ni chu keipo chu ngai tharu tuklo chuan ka chuk thla ka beng cheri mai mai ni ange ka tia ina chuan ka lut thla ve le ta ni chome chuanum ka tumpo chu kau lo thlen hun a riat boxi lo ka tia nakina lo thlen le mai lo chuan chuanum that le mo nga yanga gas ka ti hek mai mai ka tia ka of le ta zo ka ni lekha chu ka zir chhunzom le tam maya hetia lekha ka zir lai hian kanin thlang lama kormu theina lai tukber chu ka honga thlifi maron lu theu heu maya mi po ati har deuh song song mai ka dokan po chu chumi lama chuan ka chawi thla lekha chu ka zira ka chiar tui tak tak phei chuan ka mai mi ching deuh sar sar mai bok lekha tui tak ka zir lai chuan bolin bang chu aronin chum deuh dot dot tamai le bolin bang hi askarting chin hi chu cement an mang veka ma se achung lampang konga chin chung lampang ang zon vel chu rangwa khong tha chi yang kha an mang veka ni chung lampang atang chuan aron chum dot dot ni mai hian ka hria mak chu ka tingai mai kameng deuh kok maya amma luka thom kalo hria to te nen khan enge mutak chu ka tong don ni tlat hian hriat na ka neya keipo chu ka valu ta thuai ani han fialo ngota han tlan chiat kha chu ka tlom la ve boxia chuta chuan arang lutuk mai hian zote ni mai hian ka hria ka ke shura chuan ron pu chuak zuk maya kan tu ber lampanga chuan engemo lau nei ti hriat deuh mai hian azuang chuak ta mai ni chu mak chu ka tingai mai bathroom light chu kan ona kan lu vel po chuan engmala chu mu ka nei der mai boxi no khatiang taka hlawa siam tu kha enge ni tang le ti chu karil ro lo lu tani kan ngai tua chianga kan bathroom hi kongka pui lo hi chu mundanga tanga lu na om lo wa tin abang vel te po hi a thapa ngai viu maya in chung ne na ain kar in po zom na lai taka hian tlem chon ka wa om ve dewa churai la chu zote han lu nan chuan asang mai boxia tin tlai tang khan ke mai kom char char to nia zote chulai in bul vela chuan an lo kal om reng reng ka she boxi lo mak chu ka tiang reng viu mai eng tiklai nge kha zote kha kong khar ka kal vek sia khan alo lu theyang le ti chu ka ngai tu rel ru nau nau mai keipo chu ngai thalo fe chon ka om renga kan zimar vela lekha chu ka zir chhunzom ve le ta anu deuh mini som panga vela liam chuan ka upo chu aran ho ve ta mai boka a chome turte chu kalo chuan lum saka ani po ni dangai nan ron ho tlai boka a mela chuan a chau mel ve khop mai in bol tur tuite chu min lum sak ngal te atia wangin kalum sak ngal boka chuero chu choi kham lampanga a man thei chau don ani kau chuan cho chu anei mol mola tuipo reivak lo nuwa chuna ron sowa chu chu avasiama anu deuh ava imbol nuwa chuan mate inara thiami local te hei bathroom chuata hi kil khata hi thisena bo treu mai ron tia keipo chu katla lut phei thuaya amma khan zote ron lut ka voin fia vela khan kalo mulom niango katiril ruwa ma se thisen lo omna lai kanin chiang chu amma loka kalu lai po khan light kaun neng vekania eng ma om lo ti chu ka hre chiang ngang mai kau bula chuan tlaya khan zoten lo lu ta sazu vel hi an e ni mai lo mo te kan tiril rungut peka han pu tur dang kha om chuang hek lo le kau po chu in bual turin ain siama ke po ka chua chhunzom vele tamai boka kau in bual lai chuan ke chuan lekha chu kalo zir char chara ain bual zowa mut adu thua sei meu chuan zandar som pakhat ari trep to ni zandanga in ka zir tran ma boka ke po ka le khazir te chu ka da fela mut ma dewa jing lampanga thoma le do mai chu ka tumril ruk zo ka ni zan lampanga ka Thiltawn vel zong zong chu ka ubula chuan engma chu ka soi du lem lova ani hi adoi chi ni ve wangin ka ti hlau zual mai mayang ti ka hlau wang ni pakhat bok chutia kan han mu chu ke chu ka mu thil chu alo chuak dewani yang ka mu hil thuaya
zan lai vel hani ta ome tia chuan ka khum lampanga chuan kau chu man mo do mai hin ron tlan pheya thote sulai ka khumbula son phun bulbul ri om renga pon lama son mien om ni lo mo tuber sawa hongla wa ente miron tia ka hriat dan mai kha chuan kan komcha lampang hi chu korpang oi bung mai nia tuiluang ri po hi phurani pheichar beng chengwi wangan tiril ru kha nia tin chung lai vela chuan kalna khan rem tak hi au mong po ka hre si lowa tunge mani don leo ka tiril ruwa tuber chu ka wa honga a thime ma wangin tos lai chon kan chun kual vela engma reng mo chu ka nei box si lo kaula chuan ni chi na tang khan imu hil tui sia karon kai thodu mai no chea phun bulbul ri hi ka khum zon vela khana reng maya achang phe chuan anui le kar thin karap lutuka karon kai tho ta tok mai che ni kha miron tia ke chuan ibeng chari mai ni don chu tuiluang ri te hi ifesual ni lo mo katila chuan kaula chuan a teulo maya uluk dewin ka ngai thak na rei to lutuk mihring rum thomang chi te po ka hrialom atia ke chuan soi tur chu ka hrelo nge mai thailam panga Thiltawn vel te chu han soi ve mai chu ka tumuk nangin kau hi doi chi ani ka ti to kha ka ti hlau zual ka hlau wang chuan ka soi du lo ta zo ka ibeng chari ni don kha ka ti lui thlata tuber te chu ka khar tha kanu vele tamai bok hetia kauina mirang kai thon nuwa hi chuan engma hemizana hi chuan kan tong zui ta lem lowa hetiang thil kan tona tang hian cholkar khatle nithum vel chu aliam ta ome ruwa chu asur chodon tana khopui po chu aride hum mai kau chu ana kal chu alola ho si lo khumla akenom ka hreder si lowa ruwa sur ma chuan alo thleng man lawang ti ka hlau sia tun la yang ten phone han man zung tur te kha kan la nei ve lo wang khan alo thlen hun in alo nga top mai chu ka ti thei tok chu hani mai sia zandar sari ari don to po chuan alo la thleng thei si lo ke point zanri ei turin kalo la nga wangin karil chu tram to khop maya kalo e san mai don em nio ka tiril ruglai chuan zandar sari le chan ve harik don tre pa chuan ni po chu ran thleng ve hlol mai chome ka siam sa de chu alo dai deuh to wangin cho chu kanei nga lok thei lowa chome te ka chuang luma kanunau chuan zanri chu kan gil dun ta ni ani la chu a chau mel sia thil han ti vel han phud bak chi ni si lo kei le khazira hadam jok tan na chuan thleng silte chuat no te in chung sekre khoite chu mi pa ni maila ka ti vek chu ngai thin bok sia ti chuan ti tu tulang angte ka ti zo nuwa chuan lekha hare lo te kanen leya kamitanom vak lo wang chomut ma ka du thu ka soya kau po chuan lobamuro atia khuma chon ka lut pheya tunla yang ten phone han khoi mai tur te kha om ve hek lo le kamu hil chu hani zui maya muthil hi kol sam ve shim bok anu de wa chuan kau po chu aron mu ve mai ni turani akhum lampang ri deuh ta chuan ka hara chuda chuan ka chun chhuwa wangin ka ba tho chuwa ka ma se kau chu thuthleng se a chuan alo lamu hil ba mai ni chu ani chu lo lamu lu thau lowa mak chu ka tiang reng a chan chu miron ti har tu kha kau khuma thoma ong wanga ni sia tuemo kau thian nai vai deuh te hi lo ria tum hi an omani lo mo ting khuma chuan ka valet lia kau khum chu ngun deuh zo kanen po chuan engma chu ka mu chuang der si lo thom la kha kau khuma tanga lo chuak ani ti la chu ka hre chiang ro pui si heti lai hian aran vul kan nei lo hrim boka thomri wadang han siam thei tu rom chu ka mu zo tlat lo zunram te ka wa thiara pintana ka lu do na chun kau po chu ka kai thowa akhuma chuan ni po rei wak lo nuwa chuan aran mu phei ve mai bok muthil ol samti daka ke po chu kamu hil le ta thuaya jing lampang hani to ome ti vela chuan kan chuat la ya chuan thleng sang deuh taka tanga kan ham thlori balang thom chu aran ri chuak tatlat mai le ke po chu ka har chiang khop maya kameng ngal kok mai kaumut na lam chu ka hoi phei nga la kau chu ni lo ti hriat mai hian
arizai ti chervel te po chu kaba mu veka tunge ni tang ama dewa zote ka mu kha alo lut le ni lo mo kau lo mu tur hian kong ka pui hi akal nget lo ni anga ti te karil ru lo lu ta hlawna nei wak chung lo chuan kaba tho chhuwa ka chauka le sitting room hi ashani na lem lo wa sitting room hi ni ngal deuh vek mai zo ka choi do kan te hi gas hu na bula hian kan hung ve a chu zong chu chauka lampang chu ni ya a chhakin lampanga thlen tlenga zong bungbel engilo kan nei ve te chu kan da ve bok kaba tho chhuwa ka light eng noya ngun deuh zo ka nen ngel po chuan engma tla nok omang reng reng chu mu ka nei hau si lo wa amak chu ka ti ngei mai kongka le bolin kong khar vel te po chu a inkal thavek mai bok si ya kanina hian enge moni tak thilpa ngai lo deuh chu ala thleng do ni tata hriatna te ka neya ka Thiltawn chung chang vel ko bula ka soi chuan a hlawang ti ka hlau bok si ya ama dewa kauin amut na bul lo ka room thoma hriat te po kha ke chuan ataka ni ngei ka ring bok engma wa mu ka nei tak si lawa chuan ke po chu kamu vele da thuaya zing lo ni chuan kau chuan ni zan kha iwan tho ma em ve lekha la kha izir mang si lawa min tia dareng zat vela mo ka ti chuan dar thum mari chukang ti vela khan I tho chuak phe kha ka mu chia pardai keulai velte laiti on eng te po kha ka ba mu ve ka lo min tia ka tho chu hun chu ani ngei mai ma se anu reiwak lawa khan kalet le mai khan si ya kau chuan he ti hian a soi zela dokana te khan ilon kang velin ka hria I tum le duk thina ka har chiang thei si lawa karon haudu talo che ni kha min tia chu tianga ko mom reng reng ka hre si lo ka ba tho chu khan light te kan ti enga bongbel la le lo te bolin kong khar te le kong ka pui te inkal nget lo ti vel te chu ka nge ya ma se dokan chunga ka lona ka tum vel reng reng ka hre bok si lo amak chu ka ti ngei mai engma chu ka soi chhun zom du lo wa nia ni jana khan kong ka pui vel te ikal le kal lo ka hre chiang si lo wa ka ba tho lo ka lom ti ringotin ka changa ka ngai chu a tha chi to bik lo wani hun te kala hetianga thil kan ton hun chung hi a thleng deuh zung zung bik lo wa cholka reng moza te hariala achang phei chuan kan lo thei ngil lek lek man thin ma se enge mozana hian aron thleng don ti hi hriat lok na ka nei nge ni ka taksa hian ama saber ka tuna tang khan ka taksa hi aza deuh chem chem thina engemo zau thawna ni chi asilo engemo lo thleng tur hriat lok theina hi ka nei ka ti mai ke ma chuan danglam na thina ni zan khat kanuna wa kan mu chu kan mu tui viau to mai ke phei chu kalo mu tui man viau to ni o me kau chu kamut na lama bok chon man mo deuh mai hian ron tho pheya mi chu ron soi deuh nok nok mai bok thote tho watte kanina hian min lo lu tania aron ti to mai ni chu ke po chu tianga kau ron ti ta ka chuan hlau thong deuh mai chung ka tho chhuwa ka laite chu kan han tiang zung zunga sitting room lampanga chuan a phe ti wangin ka phei thuaya bolin kong khar vel te po chu alo len kalvek box si tin kong ka pui te chen mai chuan alo len kalvek mai boka tu bo chhuar kan da chu kala loka in chunga chuan ka tei kwal thuaka bungrua engemo anlo da sa vel te hi atama wangin chunglai phen vela te chuan aumani lo mo ka tia ka choi kuala kanen kual vio po chuan engma reng reng mu ka nei chuang lo wani chu kau bula chuan imit vai mai ni lo mo nang hi tu manom lo hi ka ti po chuan ani chuan I khumum na lampang atang hin ron chuk thla atira chuan nang ma mo ka ti chea mi hi aron kheu zau le ngal chuan pardan keu kau sitting room lampang eng deuh ri ai tanga a mel kan mu kha nang mai ni lo ti ka hria karon hoi chowa nangla I khuma ilo lamu reng sia chuta chuan lom nang mai ni lo ti ka hriat ve chawa ati boxi hetinga mo hun chung le milo kai tho hun chung zong hi chupa tan chuan biruk na mana oma mishing pa ngai tan chuan
thom nei haulawa han biruk chu thil theinin ka hre bok si lo ko mel chu kaina mak ati nai maina hlona chu ana sa zokin ka hriani tukberle bolin kongkhar kongka pui kongkhar chuana tur kan nei zong zong chu ain kal thavek mai bok sia chiang taka kawin ka mu di bok si chuan mihring pa ngai tan chuan han biruk na hmana bok si lowa karil ru te chuan heina hian engemaw tak kan luama hian alo thleng to ni chiang mai ka tia ti chuan atuka chuan kanin chungte chu zo fiang ngei chu ka tum ta ni kaubula chuan indang hi luam engai ni hi a boi thlak tlat ti zong chu ka soya ani po chu pindana chuna luta amut that ngam to tlat lo wang chuan tiro thowang thuthleng seya imu mai te anga ron tia kau berina chu tianga ti ta ka chuan a hlau na tur ani te chuan ka tia thuthleng sei chu in nai deuh taka kan hunga kanu naw chuan light po off to lovin kan mutlai war ta thak mai ni kei phei chu kamu hil thei to lowa ka hlau em wang po ni san lo kau chuan a hlau em awangin muthil le ting tang chu ka tlom lo ve deuh to ni atu kholo war chuan kau po chu phak deuh chual ni ron tho chuwa ka rong kalo bol pe to ani chuan chote bar sok soka ka poisa pai turte minda nuwa chuan ani chu anna lampanga chuna kalta ni keiro chu sikul han kalna na la ma deu wangin chote ka nei khama thlengte kansil zuwa chuan inchung lampanga chuan ka chuak chowa kongkhar po kalim lovin ador lok chu kalok deu ringot maya inchunga chuan ka chhota ni an chau ka lampanga chuan an nu ber chu lo la oma an pai ro chu office kal turna lo chuak chia an fa te ho po school kal turna an kal vek to bok nu ber bula chuan pizai ente kanin luai hi kan ngai thalo reng ni jana kauin mian lo lut omangina hmuwa kelai ka va tho chuwa ka kan zon ngel point tu ma ka musilo tin mani deuh thakhat ver liam to ang ti akhan kan bolin chuata thi sente lo oma tin zanlaya kan bung bel te hi thlagrik lui ti hriat deuh maya in sorry vak ri te kan hre thina kan han en line engma tlaum ngai box si lo engemaw tak hi lo thleng to ni lo mo ka tia ani chuan ka sei chuan i hlau bel mai mayang min ti tlat maya kei chuan hriat chian ngei ka du wang chuan ngen ngol deuh mai chuan ka zota chuta chuan pizai chuan hetiang hian kan ina thil lo thleng to chu a soita ni khuina khuan asam lammi vai nu pa anon cheng reng to thokhat lai khan khoilam panga an thian nge ti po ka hriat lo vai ve tho hi aron zina aron thleng fo thina chupa aron zina aron thlen fo ta ka chuan an thu le la kha ka hre chiang chi lo nangin chu lojin thin pa chu anu laka chuan lo chemoi vak lo ni ome chu anu pa inkara po chuna lang chuwa ka anin ngei lowa anin nial zan tin mai thina kan pa po hi inina khon ron chuk thlave fo thina ti chuan ni khuwa te reya thate tein anin rem chobe zel do no mo kan ti lai chuan thlai khat chu an pa in lampanga om chu are deuh tlat maya kongkhar la chung lama chuan an kal dei mai box si an nu kha bazar lampanga engemaw anma mo vel le turina chuak ve ni in ka hria alo howa kongkhar hon thei bik si lawa chuan min ron puna kongkhar khu kan kar chhia chuta in chunga chuan vai an pa ber chu aloin ok lumani chu enge ati chan tu ro mangte police ten an han zo viau nuwa chuan an nu laka alung oilo na chu alola re tak lo ni turani ti chuan reipo omzui lovin an nu po chu asam lama an chukla vele tamayani ti na soidani keini una po chuan chu tiang velte chu athala cham chu kan lo tong fu ni tura ka ngaya ma se lo om lu tukle multhi hanti ding thei ur to ro mang chuan kan tong lem lo thunga makati tak bere ro chu bolin chuata thisen lo om ringot mai kha niya tin zote dum rang lu tuk maya mitpo han mu chian man lo khoparanga ache thei te zanlai vela thom neu om thin te chu ala om reng bok hetiang thil ka hriat nuwa hian thakhat vel chu kan ruali ome kau chu angai ngam thei ngang lo wangin ke chuan hlau em lo mai la
indang lua tura lo zong char chara lo ni chumi nuwa chuan kanin son chuak le ta nga lani a hnu deya heina tanga kan chhuat to nuwa hian kau hian ka hriat mi aloin Thiltawn halo nei boka zanlai vera hian sitting room lampang thlang lampang thliron tholu theina tu bera kati khamilai zon vela khan papakhat eng motia ate kul chen hi parda thlara tang chuna lo muwa tin achang parda chu ron kewa kau mulai chu ron bi duk thina ni ome kau ina soidan zuan khatianga ache ka mu jana khan ka che thei mi lowa ponlama achuak ta ni ka hriat nuwa khan kamut thil chu ran chuak em maya khairo khachu ka hril du talem lo che ni kha tin indang daya kanin son chu to nuwa chuan a thil lo ton chu min hril ve le bok hetianga mi sarthia anhan boral thut hian an thla te hi asang du bi kan tia hetia kanunawa inok lum thla kan han mu le ta ka phe hi chuan heng an thu soilok te hi karing het pur mai bok ka Thiltawn mak bai zawre mi ren thlei midang to nang chuan lo lowanga ma se a hun lai kha chuan ke ma chuan ka hlau ve khop mai a ming chu ka sei lowanga kapa te thopui kanu le paina an kom ngai de mainu pakhat he kan sara nalutuk point kan hrelo a cha ve dewa damdoi lama dripan khai lok don an timaya heti lai hian ke chu kumsom ni vel ka ni lai ni yang khanu te in bula khan step thui de mai hioma chumi to kongpuya chuan zada zuar hian ombok tlai choi kham zarda leitura ka kal chu current omlowa athim de uri maya anin zona ka chuklai tak chuan engi mo wang chon ka ding chot mai ka hoi kuala enge mo ka hlau em le tin kan ngai tua anin lam ka ba hoi chu emergency light eng no de mai hi ano che en riaya kanu khanu mingkha athi don ani chiang mai ti karil ruwa chuan chiang em mai hian aron lang tanga la ka che thei tami alawani chu step to lama tang khan mi lo chote hanum mi lem ti ka juk thlek vela tuma an lo chho box si lo kanung lang kong puya chuan vai trak lian hi ring em hon met tuar chung hin ron tla na har chu ang mai chuan kom kanin lampanga chuan ka ho chho le tawang wang maya in ka thlen ve le ka pa ka hrila ani na chuan zamo soisu te milo ti vel mai ma se khanu kha rewak lowa aboral ve ta mai bok arwang kil tu te kha thingpui te kha ka ba sem ngam thak lowani chu ama kha ka hlau tla to mai nula senior lampang kan ve ta ka thianu hian scooty nei thar veya anina zan khat chu kan riak to na bazar lama tang son an veng lama kan tlan tha kongkol thui zet la na nga ya akol lai taka khan zarda zuar hian oma khata kol kher ngai lo khan step chu thlak na hom thowa ka thianu la ala khal thiam chiang si lawa kongkol de pianga chon chuk je langa ya aza thlang ve kati box ya step atang hian inna kalo juk chuk mayanga zada chu lo le kol mai ro chuk le kha nga yanga aza thak e mai katia ani po chuna lo o ve mai bok step a chuan ka chuk thlata lom step kual lai ka thlenga jeans ke kor le chapal sang zet mai ka bun box ya khami kualom na thlang chia khan in pakhatawma a thlang deuh fe a indang om le chawa khain zone ka thlen lai khan thok le khata in rin lok na man pom lo kan hlau le ta thut mai ni chu ka hlau lu tu kha ka thu nok maya balpo poi ka ti lowa ka chapal ka phelanga ka tlan thamai don moni chu ka tia ma se ka tharui chu kan ngai tua chian chon ka tlan thei po ka ring lowa min tran pui ru ti awak mai chu ka du ma se mi ten engei hlau ron ti ta se seitur po ka nei don chuang si lo atopa chamuang changin ka chuk cheta a thlang in ka thlen ma dawa chuan ka hlauna chu a re le ngal duak mai ni chu amak ve mai thin ngot mai aizol nulanal le mel chem bik lo changkang ve pol nia in ria kha thingtlang mong tak maya pasal chu ka nei tatlat mai sia
kan pa kalna pianga hian ka kal ve ta zen maya mei chem po thiam lo khan tuna chun ka thiam to khop mai zan khat chu kan pa hian kan kholi pakhat mong lama chuan sangha man turin min hruaya ma se chengkol kan khor jok don alo tile sia lui kha athuk bak lowa lui kama kalo oma kalo chhun zela katirina hian engemoni hian min man tlat mai zandanga po he ai lui lian ne hla hian min hruai towa sangha man hlanin hla deuh dewa thimzi nga te kalo ngak thina ka hlau ngai reng lo khamizan kha chu enga tinge ni khobul lokani sia kabul lokani po om renga ka ban phak lo chau chu ni sia ka hlawem emai ni chu ka chung lama mauron kur dul te kha ka hanena engemu mu chu kain ring tlat mai ni chu kain sum theilowa kan pa chu zoi te hian ka bia chengkol charla hian beng chena poem ka patia ani chuan poilo ve lo tia ka phone mi sai lo zai te durtlang ko ran zai pol hla te kharing deuh deuhin kan play ya ka hlau chu sia deuh atu zana kan pau te nu pan zu kal ve a rewak lo nuwa an ron hole ta nga la ko pang chak lam pang atang khan alo bom chuai ni ome avom na sa talu tuka an lo ho to palo ni hemi nuwa hian kan kal le a engma hlo na po ka nei le chuang si lo khati hun lai kha thamang lai ni ya engemo chu ong ve ni yang ka ti mai thla in zanria kil bai to chong ruata amun le ma ta la na rem chan no wangin min lo hre thiam don nia kumsang ni som pathum august thla bela thil thleng khani ome khopa khata veng pakhat thlan mual konga in pathum velin tlar zinga to ber thlan mual nai ber cheng te chu zandang ang bukin ruwa sur senga wangin khola ya po chuak lo nan tom thap maya kol phetha eng pek chuan ni lo wangin anbul vel chu athim deuh muk maya chhum leiwa kan tiang hi muang chang na tol dul mai bok zandang ang lo tak main thom hriat tur chu awang khop maya an kom chakte ui han bo khar ria chang chun ron oma chu chau chu ni bere zandar som pakhata pel to an pa ber chon le khabu chiar mek lai chuan kong khar chu aloin ki kri tot maya zandanga po hetiang hian an mut nuwa te an mut ma te poin anina hian tlangwal chu rui then khaten no kan lo ho kan mei zial kan lo tran chu tiang vel te chu ano ton ngun to wangin angai sak du lem lo wa kong kain ki tho pore ve ngal mai bok ma se mak tak men kong ka chu aron soi hong tarok maya patlingo tham de ulam hian chokalo barlok tianga karila trame mai ti le an cho bel khoiri chor wala athom ria chan bel chu atladar chum ni nge inalang chuta tho tuma aim ben kan lai tak chuan vok puiril tram choi buan nang mai hian choi thom chori buan mai le bel ta thoma chuan midang po anlo harve victoa pa ber ngai dan choni talo top mai athowa asili parbuna tum lai tak chuan kalom hle mai ka ban tlang thei to nge yang ron tia kongka chu ain hong thuaya pa ber po achuak phei ngal ma se kongka chu in hong a zong alo omlo an bung bel te po aloin rem tha thlap maya makan tingi mai an kongka pui hi socket ballin chunglam ne hnuailam an kalba ka handle bara chempuin an hol kal le thlap mai bok in pot hong rop tur chuan kongka kha ambal hokemo chempui le socket ball te chu abung mok tur ania ma se chu tiang chuan om hau si lo makti tak chan mule tamaya no pang hole nu ber chuan an hlau hle ni turani hemizan ba khi chu thoming ma hriat an nei tangai lo hrim hringa makanti chan ber chu ni thla hi om karing ngai lo wa hemizan atang hian an lo om nge ti ka hre chiang tak khop mai ti in nei tu pa hian a soi nge ni Thiltawnte ve chu bai tc moya handyman ka tran lai nia kan khochena ma hian bu fai kan thiar thina konga chiain ramngo cha thatak mai lan nia hoi kha chu zandar som pakhat vela kan hoa hemi kan bu fai thiar laya akar ma sang vela hian barma min mi pakhat alo that to ni oma kongchan vel bor kan tlan lai chuan
patling na tura room ri ka hria kapu hne na chuan chu isevem ka tia anila chuan ka hriat na rei to lom ati mai boxi mi kan chila ni lo mo ka tia motor chu ti dinga vain chinte ati maya kela chuan hlo ina po ka en lo hrim hrim ka va chhuwa ka kan kalna hnu le thawm lo chhuna hriat tum chuan ka vangai thla thina a thawm chhuana chu dang zel mai boxi ka beidong chuan a kalsan zela ka va tia kapu chuan kalsan mayang mihring ani lo ani chu a tia kan kalson tangot mai ni